Pasalṭha Hrangvunga, ziaktu Nunmawia Fanai. Favang awl len lai a ni a, ram chhuak mite leh ram vachal deuh te tan chuan chu hun chu ram lama sa pela chhuah hun thlak hlelhawm ber niin ramsa te pawhin thlasik lo thleng mai tur an tawrh chhuah theihna atana thau an chhek hawl chhoh hun lai a ni a. An sa pawh a tui chho tan viau a ni. Chu chu pasal tha te leh ram vachal te tana ram chhuah ti chak awmtu leh ti phurtu a ni a. Sapel ram chhuah chu ram vachal te tan chuan tih mak mawh tih theih hial a, hun rangka chak tia chhal mai pawh thil awm tak a ni e. Tlangval dang ten a rual khat khata riah fai kenga an ram chhuah sap sap karah Hrangvunga pawhin a pu, a nu pain a lo puitlin huna a rawn chhawm atan ti a, an chhungkaw inrochun chhoh zel. Silai tha chung chuang bik tak mai a lo dah sak. Sa leh ral tam tak tihhlumna atana a lo hman thin chu puin amah chawa ram chhuak turin an khaw thenawm Lurthanga khua bing hmun rama ngaw durpui mai Sihpui ngaw an tih lam chu riah fai nen a pan hnak hnak a. Ani Hrangvunga hi hmeithai fapa niin chulai kar a sawn leh nghal a nih avangin a naupan lai tang renga hmuhsit, endawng leh tih duh dah tawk reng reng. Tumain thian atan pawha an duh loh leh an kawm serh tlat. Uicho tlukah pawha an ngaih loh leh an dichim rawn kumkhua a ni a. Chhantu nei ve lo ta chu a chang phei chuan thisen chhuak zawih zawih khawpa a rualpui te leh aia u zawk te sawisak rawn tuarin rilru na em emin a tap haw leh thin. Chutiang taka hmuhsit leh endawng, hnuaichhiahna chuan a tlangval chhuah thleng pawhin kian san lovin a zual tawlh tawlh emaw tih mai tur hi a ni a. Tumah thian tia sawi tur leh han kawm tur pawh a nei ngai lo a ni. Hetiang a nih avang hian nula amah han lawm beisei ru ve thin tute pawh lawm ve ngam lovin mite hmuhsit ti zualtu mai mai leh an tawngkam chhe tleuhna ti tamtu mai mai ni leh tur chuan lawm pawh a nei ve ngam lo va. Mi zawng zawng lakah hian a inthlahrung em emin tu lakah pawh a tim deuh dui vek niin a lang. A chhan chu lawm te han nei ve mah sela A lawmnu chuan amah vanga hmuhsit leh endawng a hlawh tel dawn niin a hria a. Amah vangin chutiang thil chu tuman tawng ve lo sela a duh vang a ni. Tichuan Zawlbu kai rual rawn niin Zawlbu ka han kai chhoh ve tanah pawh rawl thar chhuak hlim hlawt kara mi tam zawkina an hmuhsit rawn a nih avangin Zawlbuk mei engin a chhun phak loh bang kil depah a thim chin atanga mi titi ngawi renga lo ngaihthlak tawp bak chu A aia upa ten vaibel bank khah saktua leh tankai saktua an hman bak chu midangte zingah a inrawlh ve ngai lo. Mite zinga an titi kara lo inrawlh ve zauh chang a neih tumah pawh amah hmusit em em tute ka atang a. Nang lian kual leh vawk ek zinga seilian, hmeichhe lepchiah kap chhuak ve mai mai kha. Engmah hriat leh hlin tlak thu an chhak chhuah tur pawi nei ve nek lo ange tiin hmusit takin an tawng khum thin. Chu chuan mi zinga awm te leh midang hnaih leh hmuh phak a awm te leh thian kawm te chu a tihreh phah thin a. Thian kawm a han tual lim vel chu sawi lo. A dinhmun chhe lutuk avang chuan nula takngial pawh a rim ngam ve ngai lo va ni. Chuli taka dinhmun chhia a nih avang chuan tuma inram chhuahpuiah pawh an sawm ve duh ngai lo va. An zinga tel tlakah pawh ngai lovin kawng engkimah an hnawl vek zel hi a ni ber mai. Chuvang a nia, tun tungah pawh hian anmahni khaw ramah pawh ram chhuak ve ngam lovin mi khaw ramah an khaw mite hmuh phak lova amah chauha sapel tura a chhuah ngawk mai ni. Han sawi chho leh zel ila, Hrangvunga hi a nu nen chauha rethei leh berh taka khawsa chho ve naw naw. A naupan lai phei chuan a nu a hrisel lo nen, hna han thawk thei zia a nih loh vangin chaw ei tur mumal pawh nei zo ve ngai lo an ni a. Mai chhum leh bahra chauh te chauhah ringin an inhnawh puar ve hram hram thin. Miin an khawngaih ve changa an buh ung an rawn pek chang te chu chaw pangai an ei ve theih chhun a ni ber awm e. Chutiang a nih hma chhungkaw kima an awm lai leh Hrangvunga nu zawl tleipui hi a nulat lai chuan Thangchhuah pa fanu, Bual hmun khaw nula to leh hmeltha, taima leh rual kawm thiam mi ti hlim em em thin a ni thung a. A hmelthanna leh duamna chuan tlangza a thang an tih hial khawpa nula tlang thang a ni. Amah hmutu tlangval tu pawh mai chu a zuna uai lo reng reng an awm lo an ti hial thin. An lal ber ngur chhuan a, lal hmeltha leh hmingthang em em pawhin Tleipui hi zawng ka lal ropuina leh zahawmna a ti nep vek thei hialin ka ring mange a tih phah hial khawp a, hmeltha leh duhawm a ni. Tlangval lakah mawi lo takin a awm ngai lo va, a laka han uang thei tumah an awm hek lo. Chutiang taka nula to leh tlang thang a nih avang leh tlangvalte chauh mai bakah Mipa naupang atanga patar un pui pui chena nilenga a chanchin vawi khat tal sawi lova ni vui thei lo tih tur khawpa mipa mit la tu a nih avang te, a zunin hrui khatin a phuar khawm vek emaw tih tur khawpa an luan liam rawnna chuan nula dangte thik rawn a hlawh tirin a hmingchhiatna tur zawnga lo hman hlel tawk an awm bawk. Faktu kara thik leh er rawn nih fawmin a hmelthatna chuan khawmite chu chi hniah a then phawk mai a ni. Mahse chutiang a nih mek lai chuan tunge a pa ni a, tunge a fapaina pawh tih hriat lovin chu nula fel leh hmeltha em em zawl tleipui chuan fa a pai tlat mai. A ni laina zep tlat a, chuta chhapah an chhungkaw zahawmna leh an inphenna khawtlangah pawh zah kai phak chin chhungkhat pa ber hual khuma lah in Hrangvunga a rawn pian atanga rei pawh ni lova nat lawk leh i pawh awm lovin a boral san thut mai bawk nen. Zawltleipui nu Thanghliri chuan Hmeithai fa kara a pa pawh hriat loh falak pawmtu fanua nei chu a zakin khawtlanga an chhungkaw hmai a ti bal tiin a zak leh thinrim khawhawi ngaihna hrelo chuan a tawpah a ensan phah ta hial a. Chuvang chuan Hrangvunga'n kum a rawn tling awr tia an nufa chuan a tui thlar zui leh ta a ni. Tichuan in khatah pawh khawsakpui duh lovin leh fa ang pawh a en zui duh tawh lovin an kawmthlangah in chhe te a zar sak a, chutah chuan chen tirin a ngaihsak zui ta hauh lo bawk. Nakinah phei chuan. Kan zawltleipui ni khua lohna hian mi a ti zak tawp thei ngai dawn lo ve tiin a nu Thanghliri chuan a unau dangte hruaiin khaw dangah a pem san ta a. An pemna khaw chin lah an hriat zui tawh hlek lo turin a pil bo san vang vang. Chutiang a nih leh zelah phei chuan Hrangvunga te nufa chuan khawtlang hmusit leh endawng an hlawh nasa chho zual telh telh a. Tun ka ui ka ar tih chu khawi lamah nulep chiah. A fa pa puh tur ber pawh hre lo khawp a buan chak lo. Falak pawmah riak chhuain zawl tleipui chu a tenin an ten ngawih ngawih a ni ber mai. Hrangvunga pu zawl tleipui pa hual khuma hi pasal tha huai sen, ramvachal leh ral hrat tak mai a ni a. A fate zingah a hnung zuia a hniak rawn chhui zui tur mipa reng reng an awm lo vangin khatia Hrangvunga a rawn piang kha mipa a ni tih a hriat ve leh. Tunah zet chuan ka hnung rawn zuitu tur mipa fain ka inchhung a rawn luah ve ta tiin a fanu Zawltleipuiin a paina pa sawi duh lovin tlang reh leh diriam an chhe tin reng hlawh mah sela. Chutianga mipa fa tupa han nei chu a lawmin tlang reh leh sawi chhiat mai mai te zawng a ni ang pasal tha ro thak ram lamah leh in lama thang chhuah kawp thei chin ngat chuan enga tan mah a ngai lova a tuanga tih chhah khum hneh hle. Tlangrel leh sawichhiatna karah pawh hminga zawnga hming tha em em mai. Aman tlang a lo than tawhna leh mihrang a lo nihna chang chawiin Hrangvunga a chang at a nih kha. A lo len hun tur a nghakhlel em em thin. A chhan pawh a fu ke leh taksa a han bel chiang a. A tupa pian kenah chuan mi pangai chung lama nihna a hmu hnemin a hniak hnung rawn zui a. Pasal tha, mite chunga leng a rawn nih hun mawlh mai chu a nghakhlel em em a ni. Chuvangin Tleipui Laizawn te pawhin an thi khawpin Hrangvunga chu a ngaihsakin a duat em em a, a awi hliau hliau thin. Hei hi ka tupa Hrangvunga'n rawn chhawm chhovin sa leh ral tam tak tihhlum nan rawn hmang rawh se tiin a silai leh milu lak chem te, A fei leh phaw te, a ral thuam neih zawng zawng te chu tumaina an chuh buai theih lohna turin Hrangvunga chu a pe vek a. Chutiang taka an khaw pasal tha leh dai ngul, an miza leh ngaihsan em em in a tupa Falak nia tlang ngaih rawn Hrangvunga an ngaihsak leh an duat em em mai chuan khawmite pawhin Hrangvunga leh a nu Tleipuite pawh chu an hmusitin an diriam tha ngam ta lo va. Mahse kan sawi tawh ang khan rei lo te amah hual khuma ber chu a boral ta mai bawk si ne. Chumi atang chuan Hrangvunga te nufa khawvel chu. Sawi pawhin a siak loh khawpa damlai hrem hmunah chang zawin mite chuan an chhungkaw zahawmna ber awm ta lo leh hmeithai chhungkua zawmna ina kiansan tak chu hmuh thelh duh hauh lovin an hmusitin an diriam chho tan ta a ni. Khingte khi Hrangvung leh a chhungkaw chanchin hmasa sawi tel lova a thawnthu kim loh phah thei chu a ni. Tichuan le, Hrangvunga chuan a puina nausen laia a tana lo hnutchhiah, sa leh ral tam tak kan atana lo hman tawh si lai chu puin an khaw thenawm ram, Sihpui ngaw an tih chu a dai lut thauh thauh mai a. Ngawpui chhung pilril deuh laiah chuan hmun pakhat, Pahmei lo fing tia vel tura zau phul hmun, thing leh mau a to ve miah lohna lai, hmun rai leh thengthaw nuam em em mai hi a lo awm a. Chu hmun chu lasi ten an duang tawka an chei mawi, duat taka an enkawl ni awm a mawi hian pangpar leh hnim chi hrang hrang, hnah mawi em em mai te chuan chu phul hmun sir chu an hual vel a. An hmuh ringawt pawhin hah a ti dam sawng sawng thei hial a ni. Chu hmun chuan Hrangvunga pawh chu a ti hahdam sawng sawng a. Mite hmuhsit leh endawng a nihna hmun ata hmun nuam leh zalen tak mai a han chuang kai chuan a hrehawmna thin zawng zawng chu a theihnghilh tir duak thei hial a ni. Hetiang reng renga hmun nuam leh mawi hahdam thlak hi a awm kher lo vang le tia phun leh sapin a awmna hmun kiang leh vel chu an thlir kual pah vang vang a. Chu hmun chuan a lung a dum em avangin ngaw chhung khawi lai emaw a riah buk sual tura hmun dang han pan san chu a ui ta ngawih ngawih a. Chuvang chuan chu laiah chuan buk zar chu rilrukin chu phul hmun chei mawi tur reng ni awm takin a laiah chuan lui te lah chu a luang kawi ngiai a, leng phar rual hi an tawlh del del reng bawk. Tichuan buk te a zar zawh hnuah chuan ni pawh a tla lek lek tawh. Tui a chawi ngah hnuah chuan zanriah hmeh tur zawngin tlak lam ngaw chhungah chuan a vak lut leh ta a. Chulai ram chu saina an lo bawh em em mai chu niin ngaw han lut chu thui pawh a kal hman hmain a hma lawk hla lo te ah chuan rin loh deuhin Sazuk la hi amah hnung chhawn zawngin a lo tla reng mai hi a ni a. Chu chu a hmuh ve leh Hrangvunga chuan a ti tlan ang tih hlauin thawm dim takin a veh zui tham tham a. Thazuk lah chu pel than loh tih hriat deuh maiin him intih hmel takin thlamuang em emin hnim chu a pet mawlh mawlh mai si. Chutiang ang pataka awm lai chuan Hrangvunga chuan a zak dawhah tak mai chuan a han kah sak thawr a. Chu sazuk chu a zuang zawk a, a rawn tla leh chu che zui tur pawh awm lovin a chal chang zui ta a ni. Tichuan chulai hmuna chan ai chuan buk awmna a hla lo bawk nen, a ke ve veiah phuar kawpin buk kawta chanah tiin paipui leh deuh ṭak ṭak ṭhin chungin a khang pai chho ta nawlh nawlh mai. Zanriah a eikham hnuah chuan sa repin a buai zui ta nghal a. Chutia sa repa buai mawlh mawlh lai chuan khawi lam atanga lo kal nge tih pawh hriat lovin putar sam tuak var vo tawh. Ka be hmul var thianghlim em em mai leh sei tak nei hi. Tairaw tiang hnum hlerh hlawrh hawla sahmim ip te a kin a rawn lang nawlh mai a. Hrangvunga chuan chulai ram ngawpil ril tak chhungah chutia putar leh nghal. Ram chuan a hmanrua engmah pawh keng lova, sahmim ip te nen chauha a rawn khawlai tei vel mai mai a han hmuh chu mak a ti kher mai. Chulai karah amah lah chuan huhang danglam, ram mi a niang a han tih theihna tur reng reng a awm bawk si lova, mihring pangngai ngei a ni tih lah chu a chiang viau bawk. Mahse chutiang a mak tih ruk nena bawh buai karah chuan a mak ti hmel erawh chu a ti lang duh bik a lem lo. Tawngka pawh a lo chhawn lem lovin ngainat awm takin a lo nuih suk a, chu putar chuan, Vala, tu khua atanga rawn kal nge i nih? tiin tawng hmasa zawkah a tang a. Hrangvunga chuan, Ngur chhuana khua atanga rawn kal ka ni e, tiin a lo chhang mai a. Helai min hmui mak i ti deuh em? Ngawpil ril tak chhunga putar han hmuh hi chu i inbeisei hauh lo vang tiraw? Tia rawn zawtin Hrangvunga chuan, Khawi hmun pawh hi rin leh beisei ang ni lo thei vek alawm a nih le? Tiin hlauhna nei miah lovin a lo chhang a. Putar chuan, Mihring pangngai ve tho va sin ka ni. Mahse thenkhat helai rawn ram chhuak te hian chutiang lo deuhah chuan min ngaiin, Min hlo avangin sa pawh pel ngam lovin an haw phah leh ngawt mai thin. Chu chuan helai hmuna sa te a tih ngam phat phahin nghal rual thenkhat phei chu kan vawk vulh thei hial mawle a ti a. Hrangvunga chuan putar thusawi chu mak a tiin, Engtin maw? Helai hmun pilril lutukah hian mihring pangngai i khawsa tihna maw? tiin mihring a nih chiah ring bik lo ang taka lang chuan a han ti a. Mihring pangngai chu ka ni ngei e. Van hela khua atangin he zing hmu kiang lawkah hian ka rawn khawsa ta a ni tiin putar chuan a chhang a. Hrangvunga chuan, Engtitia helai ram ngawpil ril chhunga putar leh nghal mahni chauh han khawsa nge mawi nih le? tia zawtin chu putar chuan, Chu zawng, zan khat thil thua sawi zawh mai hman loh tur khawpa thawnthu thui leh run thlak a ni. Tuna han inhrilh leh mai chi pawh va ni suh. Chu lo rengah chhungkua chengin thangkhat lian chu kan tap tal ve ta reng mai, tiin a chhang a. Chutia han chhan danah chuan Hrangvunga chuan chu putar chanchin chu thuk leh zau zawk leh zual a hriat chian chu a chak tak zet. Chuvang chuan a chanchin tlem a zawng tal han zawh chhuah theih hram dan chu ngaihtuahin han thawi vel chu a chak ta et et a. Chutah, Khawiah ngei chen tih tal min hrilh thei em? a ti a, putar chuan. A, khaisa te kha han rep zo la, i zawh hunah he lui te hi i rawn zawh thlangah kan ti ti dawn nia tiin Hrangvunga chu a kalsan a. Phul lai taka lui te luang chu a mawng lam hawiin a zawh thla zui ta a ni. Hrangvunga pawhin mak tih leh eng emaw hriat chak nei tih hriat takin putar liam tur chu a thlir zui vang vang mai. Sa chu a rep hil ta maw tia Hrangvunga chuan thil dang reng reng ngaihtuah thei lovin a putar hmuina sawi ang chuan a bu kiang maia luite chu a mawng lam hawina zawh thla ta a. Tuibur hmuam dak chhung vel luite dam em em mai a zawh thlak hnuah chuan a buk sakna hmun ang thova phul hmun nuam em em mai hi a zuk chuang chhuak leh ta a. A buk sakna hmun ai mahin chulai hmun chu a zau zawkin Mual pawng awm thliah thliah te chuan a mit chu a la em em a, thla eng hnuaiah chuan mawi tiin a thlir kual doh doh mai. Chutia kiang vel hmun mawi leh nuam em em mai, hmeichhe ti mit meuha thla eng hnuaia a thlir kual lai chuan phul hmun chhim lama tlang tiat lawih tur khawpa lung lo inchhuan urna lam atang chuan meichher hi a rawn eng phe hlap hlap a, chutah putar aw ngei mai khan. I rawn kal duh tak tak a ni maw? tiin a rawn au lang lang a, a rawn hui lauh lauh bawk. Hrangvunga pawhin panin a lo nghahna hmuna han thlen chhoh chuan putar hnung lawk chu puk luhna kawngka a lo ni a. Mahse ral khat atang chuan han hmuh mai thei chi ni lovin lung hmang bawka chhin hnan leh thlap a ni. Chuvang chuan a hmuna kal chila uluk taka bih deuh chet chet a nih loh chuan lung bang chhah tak ding luah hi a ni ringawt mai. Chutah putar chuan, Tiraw le, Vala, ka khawpui chu kan fan pui ang che, tiin puk chhunga lut tur chuan a sawm a. Chutia puk chhung ril an han lut thuk zel chu le. Engtik lai hun emaw a ngaihtuah thiam bak a lal ropui leh fing tak a lo khawsak thinna hmun ni awm takin Kut themthiam chung chuangin eng hmanraw hmanga an kher vel nge tih pawh hriat lovin pindan hrang hrang hi hmun hnih hmun thum laiah a lo awm a. Chu puk chu puk lian leh zau tak tia sawi tur chu a ni lo nain a puk awm sa kher zau belh a nih avangin mi 20 lai chu nuamsat takin a khawsak thei ang tih tur hi a ni. Puk kaw tawp lam, a hlet lam ni bawk, khawsakna atana an hman lamah chuan mei hi a lo de va va a. Chulai hmun an va thlen chuan chu hmunah chuan putar chauh chu a khawsa lo tih leh midang pawh khawsa tel vein chhungkaw hung tak an lo khawsa reng mai tih chu Hrangvunga chuan a hmu a. Chutah, Ka pu, engtia helai ram ngaw pil ril tak chhunga han khawsa ngawt mai nge maw in nih a? Engtia helaia khawsak theihna puk nuam leh him em em a awm tih hria nge maw in nih le? a ti a. Putar chuan Hrangvunga zawhna chu chhang leh ta mai rih lovin tap bula pa pakhat lo thu hnenah, Chula, hei khual tha kan nei e, zu thlum tui ber kha han hlui ta che, a ti a. Chu pa chuan rang taka thut hmun thawh sanin zu bel chu a va chawi chhuak vat. Zuin pah chuan putar chuan an chhungkaw chanchin leh chutianga ramhnuai puk bela an awm tak chhan chu a unaupa vang a nih thu te, Amah chu lal roluahtu tur a nih thu leh chumi vanga thik leh era a unau paina phiar ruk dan te. Dawt hmanga an khua leh tuite zinga mi that a pu a, khawtlang huat rawn leh do rawn a siam a nih thu te leh chuvanga an nunna tura tlan chhuak a, a ruk a helai hmun bela khawsa ta an nih thu chu a hrilhfai ta kel a. An khua tak chu Tiau chhak lam, Kawlram lamah daih niin Hual Ngo Lal Hual Khuma fapa niin hmun hla tak atangin helai hmun hi an rawn pan vang vang mai a lo ni. He puk hi a awm tih a hriat dan pawh Kawlvai Lalfing leh fel tak pakhat, a len chaka hausak chak em avanga a hringtua pa ngeiin amah aia lian leh chak zawk a rawn nih mai hlauh vanga thah tuma er tumin a kut a thi ai chuan tiin a pasal tha te nen an tlan chhia a. Helai puk hi zuk hmu chhuakin an chei bawl a, kum tam tak khawsak nan an hmang a, a pa thih hma zawng chu. Tichuan chu thu chu a kawlvai thian pakhat, he hmuna lo khawsa ve tawh thin ngei ka tangin a hre fuh hlauh a, chu chu an chhungkuain an sahimna atan an rawn pan vang vang mai a ni. Thangkhat lian zet chu an khawsa tawm e. Tin, helai hmun hi hmun pilril leh tlawh pawh zen zen lo a nih avangin bihrukna atana hmun remchang leh thlanawm tak a lo ni hlauh a. Chula chhapah helai hmun hi Kawlvai Lal fapa a bihruk atang khan ramhuai leh lasi te tual lehna hmunah ngaiin an tlawh pawh hlau thin hi a lo ni a. Chuvang chuan mihring lakah pawh hmun him leh remchang tak hmun a nih phah ta a ni. Tichuan titi zelin Putara pawh chuan a hming te sawiin, Tiau thlang lama Lusei ho rawn thlang tla zingah pawh a unaupa khua leh tui neia lal thu a awm thu leh chu lal chuan a ruk a rawn tlawh fo thu thleng chuan a sawi ta zel a. A hming chu ngur tuah chhunga niin a unaupa thlang tla tlang hrang chang ta chu tuna Hrangvunga te khaw lalpa ngur chhuana ngei chu a nih thu a sawi chhuak leh ta zel a. Chutia Hrangvungana a putar kawm lai mek chu an khaw lalpa ngur chhuana unaupa lo nih reng thu a han hriat chuan mak a tiin engvanga lal ngur chhuana chu rawn bel mai lova helai hmuna awm hmun khuar tlat nge a nih thu te chu a zawt a. Chu putar a hming dik tak ngur tuah thanga chuan chutianga ngur chhuana a rawn belh mai chuan Nichina unaupa kan tih Amah thah tuma ertu Ngurliana chuan a thiante punin tuna bual hmuna lal mek Ngurchhuana chu a rawn run phah dawn a, chu chu an in a lo dawl zo dawn si lo. Chuvang chuan hetianga hmun biru taka khawsak hi an him tlan theihna tur zawk a nih thu a hrilh a. Chu Putar Ngurtuahthanga chuan Ngurchhuana nen chuan thangkhat lian laia in upat hleih an nih thu leh Ani chu a pa nupui hnuhnung ber fa a nih thu te a hrilh leh ta zel a ni. Awle, ngaithlatute tana kan hriat thiam theih nan tunah khan hming pathum kan han sawi thawt a. A awmzia chu Hrangvunga'n ngawpil ril chhunga putar pakhat a va hmuh hi ngur tuah thanga a ni a. Chu ani chuan unaupa amah era thah tumtu Ngur liana a nei a, chumi chu rawn tlan chhiat chhanin tuna an awmna hmunah hian an awm mek a ni. Tin, Bualhmun Lalpa, tuna Hrangvunga te khaw lal ni mek hi Ngur chhuana a ni ve thung a, chu chuan unaupa a ni ve tho va ni tih kha hria ila. Hming pathum Ngur tih pu theuh kha an awm a, kan lo ngaih pawlh hlauh dah ang e. Nakin deuhah chuan Ngur tuah thanga putar chuan Hrangvunga hnenah, Tunge a pa tih leh eng hnam nge an nih thu a han zawt thut a. Hrangvunga chuan chu zawhna chu chhang thei lovin a fahrahna leh a malna te, a dinhmun hnuai hnung tak te chu a ngaihtuah chhuah phah ta uai uai mai. A zia, midangte laka inthlahrunna a neih ruk tlat thin chuan rawn bawh zui nghalin ani chhungkaw zinga awm pawh chu nuam a ti lova hawsan mai chu a tum thut thut mai. Mahse chu putar ngur tuah thanga chuan. Ngaithla rawh, in lal hian thuruk lian tak a nei a, chu a thuruk chu ka hrilh ang che. Chumi hnuah chuan min haw san dawn nia, a ti a. Chutah Hrangvunga hnenah chuan a hmuh tirh phat atanga a nau ngur chhuana nena zawng fian phel ang maia in ang an nih thu te leh an hmuh phat khan amah chu a ni emaw a tih zawk hial thu te an sawi hmasa te te a. Tichuan chhunzawm zelin a nau ngur chhuana chuan A khaw nula hmeltha zawl tleipui a hmangaih thu leh mahsela ani nena inzawmna an neih a thian tlat loh vanga hreawm a tih thin zia te, chuti chunga inthlah thei chuang lova fate hial an neih dun thu a hrilh tih te chu a sawi chhuak ta zel a. An chhungkaw danah chuan Lal chuan hualngo ching kim kher lo, hmeichhe dang reng reng nupui a neih leh ngaihzawn a thian loh thu leh a nei lui a nih vaih chuan a lal ai a nupui chu lalin ani chu a hnam phatsan vanga thi tur a nih thu te chu a sawi thleng zel a. Chu mai pawh ni lovin ngaihzawng a hnam a phatsanna pawh chu tihhlum tel nghal tur a nih thu te thleng chuan a sawi ta bawk. Chu thu han hriat chuan Hrangvunga chuan chutiang chu a lo nih vanga a nuin a pa a lo hrilh duh lo te leh a pi leh pu te bulah pawh engmah a lo sawi duh lo tih te chu a hrethiam chho ta ruak ruak a. Chutih rual chuan a pa an lal ni bawk. Ngur chhuahna lakah chuan a rilru a helin. Hetiang taka hrehawm lehna a tawrh lai pawha a ngawihsanna a thlauh thla tawp thei chuan a thin a ti rim tak zet. Chutah kianga thu ngur tuah thanga chu zah pah tawh bik lovin, Laldawi zep leh mahni hmasial fa maw ka lo nih? Ngawi tak rawh se. Heti khawpa ka nuihna tawrhna zo zai hian sawhkhawk zawng a la nei khawp ang a ti ta cheu cheu mai. Mahse ngur tuah thangah chuan, Vunga zai dawh hram ang che. I pa hian maw a hmangaihna ngaihtuah em em che a. Ka bulah pawh hian in nu falaka a tih tur pawh hlen thei lo a, a awm avanga a nat thin zia te a sawi fo asin. Han dawhin han nghak leh hret la, i pa chuan in nufa hian a la tuam hlawm em em dawn cheu a ni. Chumi hma chuan dawh thei takin lo nghak hram hram rawh tiin beng daih a han tum a. Mahse Hrangvunga zu kam nam thinrim laklawh tawh chuan in beng daih leh chu harsa tiin a thinrim chuan a tum loh deuh thil a tih tir mai ang tih hlavin engmah pawh sawi tawh lovin a awmna puk lam panin a kir leh ta a ni. A bu ka han thlen chuan a putar kawmpa Pu Ngur tuah thanga thu hrilh zawng zawng te chu a ngaihtuah let leh neuh neuh a. A naupan lai hun te chhui kir zelin a pain chuti taka thlah thlam thei mai le. Mi tena hmusit leh endawnga an diriam lai te pawha chhantu ngai reng renga awm lai khan engvanga khang hreawm leh natna kha tawrh tir phal nge a nih? Hmangaihna a nei miah lo a ni tiin a ngaihtuah a, a thin chu a rim tulh tulh. Mut pawh muhil thei lovin a meng kar a, a vaibel chu a pak ral zung zung mai. A beng khat chen reng bawk a, khua pawh a rawn var dawn ti tih ta. Tukthuan te a nei kham chuan, Ka phur khawp zan chu ka ngah tawh bawk alawm, duam hi tha lem lo ve tiin a sarep phurhna tur pate a dah a. A theih tawk a beng hnuah chuan a rin loh taka chhungkaw chhar thar te tan eng emaw zat hnutchhiah sakin tlawh pawh tlawh leh tawh lovin a haw ta a ni. In han thlen chuan khua a thim chhawlh tawh a, a phur te nghata thut hmun a rem fel hnuah chuan a nu hnenah, Ka nu, ka pa hi tu chiah nge a nih? Hetianga falak ang maia mina min han riam thin le, pa pawh nei lo tia min hmusit em em mai thin hi chu tawrh kum khua tan chuan a thlak hlelh awm reng reng lo va nia, a ti a. Hrangvunga tawngkam han chhak chhuah danah chuan a nu chuan, Taia, hetiang lam hi min zawt ngai si lo va, a enga tia tuna taka chungtei han sawi ni, tiin a lo chhang a. A pa chungchangah chuan eng emaw hriat a nei ru ta niin a ringhlel tlat bawk. Hrangvunga chuan, Hetiang taka ka pa chu tungei ni i zep ruk rengah hian eng emaw hlauh nei tlatah che ka ngaih vang a ni. Tunah chuan tlangval ka ni tawh a, nangmah veng him zo tur khawpin ka thang lian ve tawh. Bakah kawng engkimah ka ngam leh ka hneh sa. Ka zung chal chauh pawh chai tawk lek tur te lakah hian ka tlawm rei lutuk a, hei hi ka kham tak zet tawh a ni, a ti a, a nu zawl tleipui chuan. Ni dawn tak maw? Tunah chuan i lo puitling ve tawh a, engkim i hmachhawn theiin engkim i thunun zo tawh ang tih ka hria e. I pa chu kan hrilh ang che aw. I pa chu tu dang ni lovin he kan khua bual hmun khawlal ngur chhuan a khi a ni. A fate zinga upa ber mipa awm chhun i ni bawk asin. Lalnu dar chhingi nena an inneih hma, tlangval hmeltha leh duhawm tak a nih laia pa a ni a. Mahse la awm theiin nei nung fa ni mah ila, hual ngo kan nih loh vangin kan inhmangaihna chuan amah leh keimah nunna hial a chhah thei avangin In hmangaih em em chungin kan inhlat a ngai ta si a ni. Tunah chuan tu pawhin an hmu si an lo diriam che a nih pawhin i pa hming i chhal tawh thin ang a. I laka hlei len tu apiang chu i tudawl hmak hmak thin tawh dawn nia a ti a. Tichuan Hrangvunga chuan a sarep phurh chu a ruak a. Lal sa tura dah hran chu khaiin lal in lam panin a chhuak ta a ni. Hrangvunga'n lal in a han thlen chuan, Lalpa, kawng min lo hawn u, an ti lauh lauh a. Chutah khawnbawl upa pakhat chuau zika chuan kawng rawn hawnin, chu veleh a sarep khai chung chuan lal inchhungah chuan a pen luh thauh thauh a. Chuau zikana Hrangvunga hmel a han hmuh chian chuan, He khai aw, ka kawng ka hawnna kut chu ka va han haw ngai ve le, tiin ngeiawm zetin an tawng chhuak zauh a. Hrangvunga chuan chutia chuau zikana tawng a lo cheh dan kher chu a chhan let chak zawng tak niin, Ka lo tan sak dawn che em ni? a ti let ve deuh kher mai. Chuau zika chuan, Engtin maw? Nang vawk ek zinga sei lian mai mai khan chutiang chuan min chhang a mamawh. Lal in hi nanga kut rawn dawhna tur atan chuan a sang lua lo maw? tiin a tawng khum leh salh a. Hrangvungan a chhan leh dawn lai tak chuan Lalpa chuan, He khai hei la, pasal tha in sa min rawn hleh reng a nih hi. Rungi pa, pasal tha chhawn dan i thiam lo em ai, a lo ti a. Chumi zawm zat chuan. Khawi lamah nge maw i han ram chhuah ve chu le? tiin Hrangvunga chu hlim hmel pu sang chungin a bia a. Hrangvunga chuan, Sesih ngaw lamah ka ṭuan e ka ti a, ka rawn van nei ve hlauh a nih hi, tih leh a sarep ken lai chu Lal hnena pek a han rual a. Lal chuan, Sesih ngawah maw? Khi ngawpui chhungah khian huai chhungkuan khawsai an ti a, i han tawng mial lo maw? tiin awmze nei takin a han zawt a. Hrangvunga chuan, Chu vanga rawn tlan che haw chu a lawm ka nih, tiin awmze nei tak bawk chungin a han chhang a. Tichuan eng thu dang mah sawi tawh lovin haw chu a tum ta a ni. Hrangvunga haw tur chu Lal chuan leika lerah va um phakin puan them a fun eng emaw hi a kutah rawn hmeh belin, In i thlen hunah i nu hnenah i pe dawn nia, a ti a, a kir san leh. Chutiang tak an lal inhrang vunga a han ngaihsak thar thut mai chu upa ho chuan mak an tiin. Ani ang fahrah leh pa pawh nei lo, biak leh chhawn chhaih tlak pawh an ngaih loh laka a lo tha der em em mai te chu an thin a rim ul thei a, mahse engmah an sawi ngam chuang lo thung. Zawlbuk kai lo hunin hrang vunga pawh chuan zawlbuk bawhbel chu a bawh liam lut zal zal a. Zan dang ang bawkin amah lo hmusita lo tawng el zan tin thintu Bawl Liana chuan, Kan palo a pawhin Zawlbuk a rawn kai ve leh tawh lawm hei. Zan tin mai hi a tlawm zan a ni ziah. Zanin chu inbuan pawh a ngam ve tawh em ang chu maw? an ti a. Tlangval dangte pawh chuan, Kan thlang van duai nen khuan an inbuan tawk chauh vang. A ni ke pangang hling ke lehlam hmang thei lo nen khuan inbuan sela an inbei tawk ber ang an lo ti a, an nuih hluah hluah bawk. Chutah Hrangvunga erawh chu zan dang ang lo takin zan danga inthlahrung leh tim dui chunga a thim lai chuh tlat thin kha. Tun tumah chuan a thim lai chuh lovin Zawlbuk mei eng hmachhawn a din. Inring tawk takin a thu ran a. Chutah a hma zawnga midang mit a en ngam lova phun ve sap sap thin khan ball lian an tham lo leh elsen hmel taka lo melh ran chu zamna leh timna nei miah lova a mit taka melh ran chungin Vaibel dawn vet tham nei theuh theuh zanin chu kan infiam ve pawp a ni ang chu a rawn ti a, ball liana chu a khik khum zauh mai. Ball liana pawh chuan chutianga hrang vungan tawng hmang thiam leh inring tawk tak maia tawngkam a han chhak chhuak chu mak a tiin a hma mi zinga tlawm dui thin. Tuna tlawm hmel reng reng hmuh tur awm lova a inring tawk hmel leh a zam miah lo hmel a han hmu chu enge a chungah thleng ta ang tih ngaihtuahin a ngaihte lam lam a tha lo lek lek. Chutah, Uai, kan hmeithai fapa chu Lal fapa ang maia a inngai ta nge ni? A zia pawhin lal zia a rawn phawk tlat mai, a ti a. A ruk tak chuan Hrangvunga hi a nu lamah a pu pawh khawkhat pasal tha huaisen leh mi chunga leng a ni a. A pa chu tunge a nih hre lo mah sela, a pu Hualkhuma thisen chu Hrangvunga thisenah hian a tel ngei dawn tih chu hai lo va, a ruk tak chuan a pawng zuam ngawt bik lo. Mahse hmeithai fa, rethei bak bera sei lian a nihna leh a dinhmun hnuai hnung tak avang chuan a hmuhsit leh diriam chu a bang chuang lo. Chutih rualin Hrangvunga pawhin tunge a pa tih a hre tawh a. Miten hre ve kher lo mahsela a dinhmun chu midang hriat lova a hriat tlat avangin Eng pawh thleng sela fahrah satliah ngawt a nih bik loh zia a inhriat tawhna chuan. a lo tlawm rukna thin chu a ti kiang vek tawh a. Chuvangin ama awm theihna chu lan chhuah tir a tum ruh hle. Tichuan le, ball liana chu zawlbuk chhuat pui tah chunga ding vang chungin, Kan hmeithai fapa chuan mi a buan ngam dawn emaw chu a rawn ti leh a. Chu veleh Hrangvunga chu rawn ding chhuakin, Chutiang taka hmeithai fapa kara falak leh nghal, ei chhiat avanga thahrui pawh nei lo tur hi i cho tawk lek a nih chuan kan inbuan pawh a ni ang chu tih leh rawn thawh chhuah a rual a. Chura Hrangvunga rawn ding chhuak chu a rin aiin a lo nalhin pian a lo thiam a ni ang. Ball liana pawh palian tawk tak niin sain phut zaih mai ni ve bawk mah sela, Hrangvunga lakah chuan a thawp deuh sut a, a chik deuh rawt mai. Chutah zet chuan an hmuh sita an diriam thin avanga an lo chik loh thinna chuan eng ang nge a nih an lo hriat chian loh zia a hriat tir a. A pian tha leh mawi tak chu a pu hual khum a pian nen a danglam hauh lo va, a hmai tlak dik leh mitmeng zahawm tak, melh thuk raih thei khawp a fiah tha chuan an lal ngur chhuan a, a phawk deuh tlat a hriatna an nei bawk. Chutiang a zamna leh timna nei miah lo a ball liana an din chilah chiah khan amah chung chhuanna leh zahawmna inthup a lo awm reng tih chu an hriat chhuah phah ta a ni. Tichuan, an han indinchilh ren rawn hnuah chuan Hrangvunga chuan, Bahawng leh dawltawm chauh ringa seilian laka i tlawm a nih vaih chuan an nuih zat dawn teh mai che nia an ti let zauh a. Chu tawngkam chuan Bawlliana chu a ti thinrimin a hmel chu a sen ap ap mai. Ruh tliak rumin a nia ka nghaisak dawn che ni a ti a. Chuta an han inman ta chu le. An puan bih tlangah chuan inthram sak tawnin tharum lah an lo nei dun na ngiang mai. Zawlbuk chhuat pui tah chu a ri rawp rawp mai. Ball liana chuan a tha tawp a tan han khawhin Hrangvunga kap kar a lu a, Hrangvunga chu dim lo baksak a phawi kana Zawlbuk chhuat vawmna atana hman thuai chu a tum a ni a. Mahse Hrangvunga chuan chuti maia inphawi tir chu a tum bik reng reng lo. Ball liana chuan ṭan an la phat phat a, Hrangvunga kap kara luh zauh theih ṭum pawhin Hrangvunga chuan awlsam takin a pawt chhuak leh zel bawk si. A tawpah phei chuan ball liana chu a tha zuai ṭan ta. Chu veleh Hrangvunga chuan a tihsual palh ang deuhin ball liana puan ven tlang chu a zut phelh sak a. A puan chu chhuat lamah zut thlak sakin a saruak lai tak mai chuan a kawngah dawm sakin A ke van lam hawiin a chawi kang vawh mai a, ball liana engkim mai chu a inthen letling nalh nalh mai. Chu chuan Zawlbuk thawm chu a ti ringin, Ball liana mual thuam kaina a then nelh nelh e tiin tlangval ho chu an lo au a, an haw haw hluah hluah mai. Hrangvunga chuan a duh tawk a rei a chawi kan hnuah chuan zo takin a nghat thla leh dap a, chumi hnuah, I puan vena tla tih reng reng ka lo hre lo tiin thupha han chawi der zauh a, a dawmna pawh a thlah zui nghal bawk. Mahse ball liana chuan chuti taka mualpho leh zahthlak a, a engkim lang vek khawp a siamtu chu thungrulh ngei tumin a puan a ven zawh rual chuan Hrangvunga inring lo lai chu a hrawk a reh sak thut mai a. Chu veleh Hrangvunga chuan ball liana kut chu man sakin a ban rekah dawm sakin a elh sak ngheng mai. A ban rek chu a ri rawp. Hrangvunga hrawka rehna pawh chu thlah nghal rawk rawkin. Chu veleh a chutia an mi hmuh sit leh en dawng. Enga tan mah pawh an tih lo. Meithai rethei lutuk fapaina an khawmi nei nung fapa an ti ngam mai chuan a thiante ti thinrimin khawih rawn an rawn tum ta a. Mahsela amah rawn hnaih hmasa piang chu Zawlbuk chhuatah chuan an hlawm nghal thak thak zel. Tuman an khawihna hman hauh lo. Chutah val upa te chuan, E khai, infiamna a tharum thawin an thinrim ngai lo, duh tawk rawh u, tiin ban an lo phar a. Zawlbuk boruak pawh chu a reh zui ve leh nghal mai. Chutih lai chuan Lalin lamah pawh Zawlbuk boruak chu a thang thleng chho ve nghal thuai a. Hrangvungan ball liana zak deuh maia siam dan leh ball liana thiante nena kut tho an inbeih deuh rap rap dan te chu khawn ball pakhat hian a sawi a. Khawn ball dang te chuan, Uai, kan fahrah lu lawk chuan tlangval rawn hre chho ve tan a, awm dan a thiam lo tan nghal mai a ni maw? Hmeithai rethei leh bahawng bak ring phak lo turin kan khawmi tha fate kut a han thlak ngam chu chil hlum tlak a nih chu. Mahni dinhmun pawh hre lo khawp mihring chuan dam an phu hauh hleinem tiin an thin a ur hle. Chutah zet zawng Lalpa pawhin ngawih reng a tum ta bik lo va, a upa te chu melh kual den den pahin, Lo ngaithla rawh u, in hmuhsit em em zawl tleipui fapa Hrangvunga hi ka thisen. Ka fa hming koh leh ka ro luah tu tur a nia sin. Chutiang chuanin lal tur lakah tawngkam cheh tawh hlek suang che u. Kha chen kha a chhelna tur leh retheihna leh hrehawmna awmzia zir turin ka thlah thlam a. Tunah chuan mi rethei chanhaite nun hrehawmzia leh dinhmun chhiatzia a takin a tawng tawh. Ani chuan kei aiin rorel kawngah finna leh dawh theihna ngah zawk ngei ang. Kan thlahtute atangin keini bikah hian hual ngo ching kim lo chu nupui pasal a inne thiang lo va. Chumi avang chuan zawl tleipui nena kan inkar pawh zepin a rukin kan tuar dun tlawk tlawk reng a nih kha. Tunah chuan tumah ka chunga leng leh ka chunga rorel tur an awm tawh lo va, in lal nu ching lah ka ma tawh bawk. Anni nufai ka lal inah ka hruai lut dawn a ni. Tichuan, in lo hmuh si ta, in lo diriam a, in lo en dawng thin kha, in lal nu leh in lal fapa te an ni tawh ang. Mi hi an lan dan ringawt atanga thlir a, anmahni a ngaihdan kan lo siam fel ve ringawt hian kan tih loh tawp tur kan lo ti fel der tawh thin. Tichuan, in lal fapa chunga kut lek in la chak viau a nih leh, in duh angin kut chu in lek dawn nia, a ti charh charh mai a. Chu thu an han hria chu khawnbawl upa ho mak ti lutuk chu an ka hau mai. Zawltleipuina fapaina a sawi duh tlat lo te khan awmzia a lo nei ru reng tih te chu an hrethiam ta a ni. Zawlbuk lamah ve thung chuan val upa ten an khap avang khan thawm chu a reh in tumah han inngur leh duh hmel pawh an awm ta lo va. Chutianga leng len ar khuang nghaka an thut thap lai chuan tlangau pa chu zawlbukah rawn langin Hrangvunga chu Lalin a hmu duh che a rawn ti a, ani pawhin engmah sawi lovin a zui ve mai bawk. Hrangvunga chhuah hnuah chuan tlangval pakhat chuan, Kan Palova chu Lalin a zilh hau dawn a ni ngei ang, a ti a, a bula mi chuan, A thiam loh ni lova dik lo takin Lalin ro a rel sak hauh lovang le, a lo ti ve thung. Chutia Hrangvunga chanchin an ngaihtuah rauh rauh hlawm lai chuan Lalin atangin val upa pakhat hi rawn lutin ani chuan, Thil awm dan leh mihring nun kalphung hi a mak thin teh. Tunah chuan kan lo hmuh sit a kan lo en dawng a, kan lo diriam em em thin hrang vunga kha. Vawk ek leh lian kual zinga sei lian zawng a ni ngei mai. Mahse maw lo ngaithla teh u. Kan Lalpa ngur chhuan a fapa lo zuk ni reng a. Nichin mai khan chu thu chu kan Lalka tang ngeiin ka hria a ni. Tunah chuan Hrangvunga chuan kan hmuhsitna zawng zawng lakah phuba lain a duh duh mi a nghaisa let thei tawh dawn zuk nia, a ti a. Chu thu a han sawi chuma kan tiin a then chuan an awih lo hul hual a, fiamthu thawh nan te an la hmang ham ham. Mahse chutih lai tak chuan khawnbawl upa min suak thang a rawn kalin, Naktukah tumah hna thawk a chhuah loh tur a ni. Lal fapa Hrangvunga leh Lalnu Zawltleipui te Lal ina an khawsak ve tawh dawn avangin Lalnu leh Lal fapa te lawmna hun hmangin ran lukimin ruai ṭheh tur a ni ang a, awmni kan kham dawn a ni, a rawn ti ta. Chutah zet zawng Hrangvunga chu Lal fapa ni tih awih lo rual a ni ta lo ve. Zawlbuk chhunga awm zawng zawng chu mak tih leh sawi tur hre lovin an ngawi ṭhap mai. Tichuan, hun a inher zel a, Hrangvunga leh a nu pawh Lal ina an khawsakna a rei ve leh tawh bawk. An dinhmun inthlak thut avanga an nun hman dan buai leh nuai thin pawhin zia awm lam a pan chho hret hret zel. Zan khat chu Hrangvunga chuan a pa hnenah, Sihpui ngaw a unaupa te chhungkua khawsa te chu a khua hruai lut tur leh tlang hran chuana lal thu ve tura sawm turin a nawr a. A pa chuan an unau pa ngur lianan a rawn run phang a, boruak tha lo leh chhe zawk a thleng palh ang tih a hlauhthawn thu a chhangin Hrangbunga chuan eng chia Lal ngur liana chu chak leh hruang hrau na nge a nih le? Eng ang chia mi tawrhhlel awm leh zangaina nei lo nge a nih a? Churi taka an ni pahnihna an hlau em em chu chiang takin a zawt leh ta a. A pa chuan, Ani Lalngurliana chu naupan lai tang renga mi tawrhhlel awm, khawngaihna leh zangaina nei reng reng lo. Lal a nih theihna tur a nih phawt chuan amah hringtua pa ngei pawh that hreh lo. Chuvanga an u Ngurtuahthanga pawhin Lal thutthleng a thut ai tlan chhiat chhan a thlan phah zawk thu te chu chipchiar takin a hrilh a. Chu thu a han hriat chuan Hrangvunga chuan chutiang khawpa sual leh a lal lo tur leh ro luah lo tur zawkina ro a luah daih chu thil dik a nih loh zia leh amah ngei chuan a pangur liana chu tuk dawlh a, a ai lal tur dik tak a pangur tuah thanga chu lal tir a duh thu a sawi chhuak a. A pa chuan chutiang thil ti ngam leh ti thei an awm a nih phawt chuan an chhungkaw inrel bawl dan pawh a dikin a fel thlup thei ang tih chu a ngaihdan a nih thu hrilhin chu lam hawi a rilru senga chet a thawh duh a nih phawt chuan dan a tum loh thu leh puih zel a tum thu pawh a sawi chhuak ta a. Tichuan Hrangvunga chuan a pa te unau thum zinga an misual ber Lalngurliana tudawl tura hmalak chu a tum chho than ta a ni. Hun lo inher leh deuhin Hrangvunga chuan mite, a hma amah hmuhsittu tena an laka phuba la a, an lo hmuhsit leh tih duh dah tawh thinna zawng zawng rulh letna atan, an lakah sual chhuahin hrehawmna harsatna chi hrang hrang hmanga an chungah ro a rel an rin lai a. Chunga hma hun, a naupan lai atanga tlangval hnu thleng pawha hmuhsita diriamtute lakah chuan eng thil tha lo leh hrehawm mah thlen tir lova, Thatna leh ngil neihna a thungrulh tlat zawk si avangin an zahin an ngai sang em em a. Amah chu Lal fapa a ni nain pasal tha leh huaisen tak, hruaitu tha leh fing a nih bawk avangin ngainat leh tan rawn a hlawh em em a ni. Kha leh chen retheihna leh hrehawmna na mai lo, nuna zawnga nun hnuai hnung ber lo than lenpuitu a nih avangin retheih leh pachhiat awmzia a hrechiangtu ber a ni a. Chuvang chuan rethei leh chanhaite tana innghahna niin, hmeithai leh michhiate hmuhsit leh endawnga diriam taka an chunga len chu a phal hauh lo va. Mi neinung leh chan tha zawk changtu chuan mi rethei leh chanhaite chu a khawngaihin an dinhmun chauh pawhin hrehawmna tawrhna men lo a tawrh tir tawh lai a. Chumi tibelh chhah zawnga khawsak chu a rem ti ngai reng reng lo. Chumi a nih avangin bual hmun khuaah chuan mi rethei leh chanhai ten hmun lailum an chan ve theih phah thinin rethei leh hausa inkar zau tak thin pawhin zia awm lam a pan chak em em a. Chu chuan khaw dang pawh kang kai zelin a tlang thang thui chak em em mai a ni. Chuvang chuan bual hmun lal fapa Hrangvunga thlazar hnuaia hahdamna leh zalenna thlahlelin Khaw hrang hrang atangin hmeithai leh pachhia te, rethei leh baihvai te chu bual hmun khuaah an rawn pem khawm awl lo va. Chu chu bual hmun lal ngur chhuana leh a fapa Hrangvunga chuan lo tuam hlawm zelin an tan hmun an lo siam sak zel a. Kar lovah bual hmun khua chu khaw lian tak a rawn ni chho ta a ni. Rethei leh chanhai te chu dawm kang zelin a nei zawkin a nei lo zawk te hmuh sit a en dawng mai lovin, An thei ang leh phak ang tawk zelin an inpui tawn tlang chho zel a. Chutianga kum hnih kum thum a rawn vei hnuah chuan bual hmun khua chu khawiin to del leh ei nei. Thenawm khua te pur chawkna khua an rawn ni chho thei ta hial a. Chu chu an lal fapa Hrangvunga finna leh remhriatna te, a ngil nehna leh zahngaihna avanga thleng vek a ni. Chutianga bual hmun khua chu khawthlang duang tak nia in zanga lai mai an rawn nih chhoh takah chuan a pa u ngur tuah thang an rei tak chhung thangkhat lian ai pawha rei zawk a dinhmun tur lal nihna a nau ngur liana laka a lo chan tak chu lak kir sak leh tura hma la thama a inngai ve ta a. A pa ngur chuan a hnenah, Ka pa, ka pa ngur tuah thangah hian thangkhat ai rei mah a lalna dinhmun a luah tawh lo va. Tunah chuan a dinhmun tur dik taka awm a hun tawhin ka hria. Hei mi leh sa pawh kan ngah tawhin in zanga kan tling reng tawh. Ka pangur liana khua chu kan tudawl zo tawh em ang chu maw? a ti a, a pa chuan, Ka remtihpui tawh che ni lawm ni? I pangur tuah thang atan ei duh ang ang chu i tihna kawngah dal che ka tum lo ve. Puitling i ni a, tlangval fing tak i ni bawk, tiin a lo chhang a. Tichuan zan a lo nih chuan tlangval ho hnenah Hrangvunga chuan a pa u Ngur Tuahthanga leh Ngur Liante chungchang chu thu tak zetin a han sawi a. Malak a tum dan leh ruahmanna nei ang ang chu sawi dap dapin an khuaah chuan silai engzat nge an kawl tih hriat a duh thu chu han sawi leh a. Tichuan silai nei chu insawi zung zungin silai nei chu an hriat chinah mi 30 awr chauh hi an lo ni. Hrangvunga chuan a han ngaihtuah a, inzanga lai khua ve leh mina silai chu tiang zat lek an han kawl chu mak an ti deuh dawn viau nain mahse rethei leh pachhia te te pem khawm an tam vanga inding pawh tam thei an ni tih chu a ngaihtuah a. Tichuan silai an neih theih dan tur chu ngaihtuahin. Tiau rala khawlian tak run tur chuan silai kan nei bei tham deuh em mai a. Chuvangin silai kan neih belh theih nan kan chaka chhuk te ho khi run ila an silai han khawm sak ang u hmiang an ti chu tlangval ho chu an lo phur hle. Engtikah nge kan ram mut ang an ti sap sap mai. Hrangvunga chuan, Na chau a ṭeh loh lai ni bawk a, naktukah rammuin kan chhuak nghal mai dawn nia. Silai nei rammutna kal ve thei lo tur chuan kan ṭhian rammua kal tur te kan hawh tir dawn nia. Silai fung 30 nen tala kan rammut loh zawngin kan hlawhchham haw palh hlauh ta nge a ti a. Tlangval ho chu an haw haw hluah hluah mai. A tuk lo niin tuk thuan ei khamah chuan sukte ho runa ram mu tur tlangval 50 rual theh thawh chu kawt chhuah an chhuak khawm a. Chung ho hnenah chuan Hrangbunga chuan silai rawn pu chhuak chu mi engzat nge an nih an chhiar den den a, a vaiin fung 36 lai mai hi a lo ni. Tichuan muangchang lovin sukte ho khua chu an pan ta a. Ni a thlang her hret ang tihah chuan sukte ho khaw pakhat, Janufa khua awm a lian, khaw thlen hma deuha lui lian tak tui pawl an tih chu an thleng a. Thenkhat thlansa chuan han thut zawlh a, vaibel te tan han tumin mahse Hrangvunga chuan, E, khai thian te u, kan chavin kan thlan pawh a sa tlang tawh viau na a ti teh u, in sang mar leh hret ila. Lui ral leh lamah sawn kan thlan te ti daiin kan chawl hahdam zawk dawn nia. Tah chuan ral pawh kan rel zui nghal zawk dawn nia aw. Hei maw, kan lei zawh tur lah pen 20 30 liam a ni lo va, chumi chhung chu kan ke hian min la zo em ang chu maw a ti a. E, kan la chau lo ve, lei chu i han kan hmasa leh zawk ang u hmiang tiin ral lehlam a chawl tur chuan lei chu an zawh ta a ni. Hrangvunga chuan, Le, ka u leh nau, ka thian tha ber ber te u, hei ka ruahmanna chuan Kan ram mut chhan ber chu silai a tam thei ang ber hawn a nih kha. Chuvangin hmeichhia, naupang leh tar hovin kut an tawrh emaw, hlau thlabara siam kher kha a tulin ka hre lo va. Chuvangin sukte ho silai a tam thei ang ber kan hum haw theih dan tur atana tha ber chu. Ke leh kan unaupa hrat chhunga hi sukte ho khuaah chuan kan han khual pang luang a. Tichuan sukte lal han chhaih kawlhin a pasal tha te ho kan rawn in um tir dawn a ni. Tichuan nangnin sawti lai kawng sir tuak tuak a lungpui phenah sawn min lo chang a. Luia kan zuan thlak a, min rawn um tu ten min lo channa hmun an rawn pelh kim hunah in lo kap hlum phiar dawn nia. Tichuan lui kamah sawn kan silai leh fungki lui kuang ko bangah sawn kan hman mai theih turin in lo tung bawk dawn nia a ti a. An zinga pakhat chuan. Engtia chet han lak ngei tum dan tia lo zawtin. Chu zawng ka sawi lawk mai thei lo. A hun han thleng phawt se la, kan sukte Lalpa mitmeng leh chezia atanga a huat ber thil han tawh dan ngaihtuah chu a ni mai. Chu zawng a thlen hunah kan la inhrilh dawn nia a ti a. Chumi hnuah, E khai, an kawl awna tur la dal thei a awm tlat mai tiin lei chu han melh vang vang a, a chhat ta hmawk mai bawk. A thil tih chu midangte chuan a awmzia an hre chiah lo nain awmze nei lovin thil engmah a ti lovang tih an rin avang chuan eng zawhna mah an zawt zui lo va, ngaisang ru takin an thlir thap mai. Chutah, Le chhunga kan sukte lal chhaih kawlh tur chuan inthawk chhuak ang hmiang a ti a, tichuan sukte ho khaw lam panin an inzui chhuak ta a ni. Hrangvunga leh Hratchhunga te pahnih inthazo leh inring tawk taka an inzui dun thauh thauh mai an liam ta maw tih a val upa Thangneva chuan Kan Lalfapa hian eng rua hmanna nge maw a neih dawn i? Sukte ho rawn in um tir an tum ngawt mai chu a nia, a huaisen thlak mang te a ti a. Zachhawna chuan Ani hi zawng midangina an neih ve loh finna ruk A huna hman mai tur hi a kawl reuh a, tih dan tur helo ni sela hetiangin chet a la hauh lovang a lo ti ve bawk. Ball liana pawh chuan an tum loh dan thil thlengin anmahni zawk hian nun an va hloh palh reu reu ang tih pawh ka hlau hlel lo ve. Silai lah an pu hauh si lova tiin a ngaihtuah ruk riau thu chu a sawi a. Ani Ball liana hi kan hriat ang khan Hrangvunga Lal fapa a ni tih an hriat hma a hmusit leh ti duh dah tu ber kha a ni a. An inbuan zana zak taka awm hnuah te khan Lal fapa a ni tih a hriat hma zawng kha chu a ruk a phiar a thah hial lo ertu kha a ni. Lal fapa a ni tih a hriat hnuah pawh chu chu a rilru a la ni reng bawk. Mahse Hrangvunga hian hmel mah en a en chu sawi lo. Khati khawpa hmusit leh diriam em em thintu kha Lal fapa ni tih a inhriat a, khawtlang mite chunga rorel thei dinhmuna han din hnuah khan a duh chuan a thatin a lu pawh a tan sak nghal hmak theih lai khan zaidam leh nun nem ta kawmin eng thil mah thleng lo ang maiin huatna leh phuba lak duhna engmah nei lovin thianah a siam ta hlauh va. Chu a thatna leh inngaihtlawmna chuan Ball liana thinlung chu a hneh em em a. A tana mi tangkai ber tih theih khawpa hmangaihtuah a tang ta hlauh a. Hrangvunga lakah chuan huatna thinlung a pu leh thei ta ngai reng reng lo va ni. Chuvang chuan nia tun tumah pawh hian a chanchhe zawkah an va tang ang tih a hlau em em. A chhan chu Hrangvunga kianga awm chu a la chakin Hrangvunga thatna leh felna chu a la thlak hlelh ruk tlat vang a ni. Tichuan eng emaw sawi a han ti tih hnuah chuan Hrangvunga'n a chah ang chuan an piah lungpui lianpui mai kawng tuak tuak a awm phenah chuan a lehlam tawn tawnah inthenin sukte ho lo kap tur chuan an inring tan ta a. Lehlamah ve thung chuan Hrangvung leh Hrat chhunga te pawhin sukte ho khua chu an lut dun thauh thauh a. Zawi mua kal pah chuan an lal in awmna hmun leh khawlai dunga mihring chet vel dan chu an zir chiang pah zel bawk. Lal in kawt thlengin lal in luh te an han dil a, Sukte lal chuan engti tura rawn kal nge an nih tih leh Lusei ho runa tum mek laia an rawn lang ngam chu mawl a tih zia te a mi tang a nih nghal thu leh a tuka an lu a lam tur thu in a lo tih thaih vel a. Chu chuan hrat chhunga chu a ti zamin thut hmun pawh rem ngam lovin a ding zum deuh dak mai. Mahse Hrangvunga erawh chuan Sukte lal mit meng takah chuan enin a thusawi chu a tih thaihna mai mai a ni tih chu a hria a. Mahse chu Sukte lal tawngkam chuan a thil tum hlenna kawngah a pui em avangin Ani pawh chuan a lu la tura rawn thawk an nih thu in a chhang let zui ve ta a ni. Mahse chutia mikhual satliah maina a lal inchhung ngei a, a lu lak a han vau vel chu fiam thu mahni sela a pai dai thei tlat lo va. Chu chu Hrangvunga duhthusam chi a lo ni leh zel nen. Chutah Sukte lal chuan a khawnbawl upa zinga la va lai leh chak hmel ber hnenah, Heng mikhual chaltlai pahnih hian mi an hre chiang lo a nih hi. Phuar la, an lu tan turin pawn banah sawn va thlung dun rawh u, tiin thinrim zetin thu a han pe a. Chu veleh Hrangvunga chu a rawn inperh tho at a, a chempui hriam zet, ngal hmul pawh hrut chhum hmarh hmarh thei khawp chu phawrhin, chu Sukte lal khawnbawl nghawng chu a sah chhum sak hmawk a. Chumi rual chuan a luh tirh phat atanga a lo melh ruk ran ran tawh. Banglai sazuk ki hreu mawi em em mai kak karah tukuli inkham hnum hlarh leh a kianga fung ki chei ran inkhai chapo ar chu a ban nghal thuai a. Chutah, Chhunga ral lu kha chhar la tlan rawh le, tiin a au that a. Ral chhungah chuan Sukte lal khawnbawl lu bung chhuat a meng kur chu chharin lal in atang chuan an tlan chhuak ta a ni. Tichuan Sukte ho khaw chhungah chuan an lo kalna lam panin an tlan dun leh ta par par mai. Chuti laiin Lalin chhungah ve thung chuan chutianga Hrangvunga ten chet an lak thut chu an rin phak bak piah lam thil a nih avang leh an chet lak chhung chu a rei lo em avangin eh pawh an tih hman hmain Hrangvunga leh Hrat chhungah chuan Lalmual chu an lo pel fel diam tawh. Sukte Lalpa leh khawnbawl ten engtin nge chet an lak chhunzawm ang tih ngaihtuah tura thil thlengin a a thawn at chhung chuan an lo tlan thui hman hle tawh. Chutah Sukte Lal chuan, Ka pasal tha te ko khawm ula, khang misual pahnih kha um zuiin an lu rawn hawn ngei rawh se, a ti a. Chutih laiin Hrangvunga leh Hrat chhunga te pahnih erawh Sukte ho khawlai dungah chuan kawtchhuah lam panin an lim dun pur pur a. Anmahni lo hmutute lain hrat chhung an lu bung khai a, Hrangvunga'n silai kenga a hnung hlam thum awm vel a chak deuh a um lai chu. Hrangvunga chuan hrat chhunga chu man tumin a lu khai chu a lak sak a tum emaw tiin. Ding la, i silai khan kap thlu ta mai che. Ding rawh, ding rawh. A tlan thui hma khan kap thlu thuai rawh tiin Hrangvunga chu tan em emin an lo au lauh lauh. Chutiang reng reng chuan tu maina an lo tih buai a awm lovin kawtchhuah chu an thleng ta a. An han chawl dat a, pasal tha hovin an rawn um zui hlawm em tih an han ngai chang hret a. Mahsela an rawn lan mai lo vangin an rawn um hun nghakin chawl hahdam pahin an han ding dun leh ren rawn phawt. Nakin deuhah chuanin Sukte pasal tha 30 rual. Silai keng tha hian hmanhmawh zetin an rawn um zui ta a. Chu chu an hmuh chuan an kah phak si lo. Mahsela an thawm an hriat tur siin hrang vunga leh hrat chhunga te chuan tui pawl lui lam panin tlan chhia chu an rual ve leh ta a ni. Tui khat tak an tlan hnuah chuan sukte ho chuan an rawn um chak lo riau a an hriat avangin an hnung lama lan thui deuhna laiah chuan chauh hmel zeta indawm kun der velin an han ding leh rih a. Reilo teah sukte pasal tha ho pawh chu an rawn lang ve leh mai. Mahsela an rawn kah hman lovin an tlan zui leh thuai a, chutiang reng reng chuan tui pawl lui chu an thleng hnai dawn ta. Sukte pasal tha ho thinrim lah chuan an ni pahnih chauh chu an nih ringin um phah ngei tumin an rawn tlan chak ve sauh sauh a. An tum dan chuan tui pawl lui kaina leh an zawh lai kah hman chu a ni. Chulai hmunah an kah hman a nih ngat chuan an tan kah hlum theihna hun remchang ber a ni tih hriain lei chu an zawh chhuah hman loh nan an rawn um chak tawlh tawlh bawk. Chutah le Hrangvunga leh Hratchhunga te pawhin an thian ten an lo chahna lungpui chu rawn thlengin hmanhmawh em em lovin sukte ho rawn hmuh ngei turin tui pawl lui lam panh chuan an tlan zel a. Sukte ho an rawn lan tak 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 hnuah chuan tui pawl lui kuang Awm chen dawn a sangah chuan zuang thla pil zukin chu chu an rawn hmuh hman avangin sukte ho chuan an tui hleuh lai phei chu an duh tawk a kah an rem dawn tih ngaihtuah chungin a kap hmasa tu ni in chu ni awmin an rawn tlan sak sawt hlawm hle. Karloah bual hmun pasal tha ten an lo chana lungpui chu an rawn tlan pel kim ta diak a. Chu ve leh Hrangvunga leh Hratchhunga chu an kap hman ang tih hlavin an lo chahna hmun atang chuan an rawn chhuak nghal a. Chutah le an hnung lam atang chuan sukte ho chuan an kah rawn tak tak mai a le. Silai chu a puak thuai thuai a, sukte ho chu an tlu phak phak. An kah hlum nghal mai loh hliam tuar ho lah chu an tre chul mai bawk si. Chu ve leh Hrangvunga leh Hra chhunga pawhin an silai chu chuh ve nghalin sukte ho tal buai lai chu an duh thlang nalh nalhin an lo thal dun ve thak thak bawk. Tichuan, rei pawh an kah hma chuan sukte ho chu tumah silai pawh hmet puak hman lovin an kap thlu ta phiar mai a nih chu. An kah hlum nghal mai loh hliam tuar a tre rawng rawng te pawh chu an chem hriam zet chuan an sat ngawi hmak hmak hlawm bawk. Tichuan tumah inhliam awm lovin sukte pasal tha mi 30 rual chu an chimih ta phiar a, an lu chu lain an khai thi tluar tluar mai. Silai an han chhiar a, a vaiin 32 a ni. Tichuan hlawhtling takin khaw thim chhalh tawh hnuaiah meichher chhin an khaw lam panin an kir leh ta a. Sukte ho an luan atanga hun tama liam hma chuan Hrangvunga chuan a lo tum leh er lawk ang ngeiin a pa unau zinga huat em em. Ngur liana khua run turin funpui chu er leh tan ta a. A dunga inpuahchah hnuah chuan Hrangvunga chuan pasal tha mi 70 rual silai keng theuh chu hruaiin a pa u Ngur liana khua chu run turin an chhuak ta a ni. Nileng leh zan khat an kal hnuah chuan an tum ram thlengin Ngur liana khua, in 300 khua chu run mai thei turin daiah an inkulh a. An chawlh hahdam hnu an thlen tuk chhun laiah chuan khua lutin khaw dai fem atanga beiin dai depa in lo hmasa ber chu an han hal nghal phawt a. Chutia in kang an hmuh chuan tlangval tlawm ngai te chu kang thelh turin an rawn thawk chhuak sap sap a. Chu chu Hrangvunga leh a pasal tha te chuan an chan khan atang chuan lo kap tawp tawp zel mai. Chutia chhun pachanga a kuan rawn luh chilh thut mai leh a mite zinga tlangval 10 rual lai maiin ral kutah an nun an chan tawh tih a hriat chuan Ngur Liana chuan a pasal tha te chu a ko va. Ral hovin a lal in an rawn pan tur chu lo changin lo kap hlum vek turin a chah hlawm a ni. Chuti laiin nunau leh tar chak vak lo te, nula leh mipa ral kap ngai lo, nunna chan hlauva tlan chhiatna zawng te chuan ram hnuai lam an pan a, ramah chuan an biru fur mai. Hrangvunga leh pasal tha te chuan nunau tar leh hmeichhia, mipa ral kap ve ngai lo ho an insaseng kim ta maw tihah chuan inzar pharin lal mual lam chu an pan ta a. Chu chu Ngur Liana pasal tha te chuan dan tumin an lo kap ve thuai thuai a. Mahse, silaiin ngah hleih zawk na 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 chu Hrangvunga leh a pasal tha te chuan an nawr tawm zel a. A tawpah phei chuan Ngur Liana pasal tha te chuan kap let ngam tawh lovin ram hnuai lamah an tlan chhiat san ta a ni. Tichuan lal in chu an hual chep hret hret a. Kap let ngam tu an awm tawh bawk si lo avangin awlsam takin lal in chu an thu hnuaiah an dah thei ta a ni. Chutia lal ngur liana a tlawm hnuah chuan Hrangvunga leh Val upa pathumte chu lal inah lutin Lal ngur liana hmel a han hmuh chuan a suah sualna zawng zawng chu ngaihtuah chhuakin Hrangvunga chu a thinrim em em a. Nang hian i unaupa chu thikin a lal ai lal theih nan that turin i phiar a. Lam tang leh thu hnuai theih i ngah vangin khua tangin i um chhuak tiraw. Chu mai chu duh tawk lovin khua tanga an tlan chhiat tawh hnuah leh zel pawh thah tumin i la zawng maw? Eng ang fakaua khakna leh suah sualna khat nge maw i nih le? a ti a. Ngurliana chuan engtin mah chhang ngam lovin Khumpuiah chuan a thu ngawi duk mai. Chutah a aw han then leh kharh kharh pahin, Tunah hian i lal in hi chhuah san ang che. A nih loh zawngin ka silai mu hian lal leh lal lo a hre hrang hauh lo a nia, a ti a, a ngawih vang vang hnuah, Kei hi i nau ngur chuan a fapa ka ni. I chanchin tenawm leh zahpui awm lutuk ka hriat vel. I dinhmun lei chan tur dik tak chan tir tur chein ka inbuatsaih a ni. Tunah chuan ka pangur thangan a dinhmun dik taka luah tawh ang a, nang hi chuan lal in hi i chhuahsan tur a ni, a ti a. Ngur Liana chuan, Kan mi pamham leh misual ngur tuah thanga chu a la dam a maw? a rawn ti fiah fak mai a. Hrangvunga chuan a zawhna chu engah mah ngai lo leh hre lo ang mai. Lal in hi i chhuahsan dawn nge keima'n ka hnuk chhuak dawn che? He khawhmun leh khaw chhungah hian i hmel rawn lan leh tawh ngai suh, a ti a. Ngurliana pawh chuan Hrangvunga chu paseh hel leh a tih loh chinah chuan pawisa ka nei dawn hauh lo tih chu a mitmeng leh khawsa zuiah a hrethiam mai a. Chutah hreh leh tlawmin ti takin a nupui leh fate nen lal in chu an chhuahsan ta a ni. Chumia chinah chuan ṭhangkhat ai rem a liam tawh hnuah Lalngur Tuahthanga chuan a chanvo dik tak changin Lala a thu ve leh ta a. Tichuan, Ngurliana pawhin a ngam loh laka tlawm nawn leh chu a hreh tak zet a ni ang. Khawi lam ramah nge a chhuah bo tak tih pawh hriat lovin a chanchin hriat zui tur awm lovin a pil bo hlen ta a ni. A tawp ta.